ole hey voina ZPM media chairman kani angin IF ina leng puile si phira ram an ho an khal tivel gain nial boina a media machon alo tu leta a MJA media lamte in hun lu tak senga helai ZPM je headquarters sa press conference kan ko minon tro om hi kan loma kan hriat theu angin ni som thum pakhat January khan Aizol press club press conference kovin IF ina leng puile CP rama an ram lak an ram ho tu chungchang a ZPM chuan thilom dan puan chhuana hun kan ron nei to a voina po hian hei kan media GS pu jona ate kan legal board chairman hmaa siamna nen kan ron in lan le ta ani ni som thum pakhat press conference kan ko khan revenue minister po lo ni to pulal work ki mate chief secretary po lo ni to pulal nun mo chongu te an mani nge hian CBI a complaint thehlut sela an thelungam po kan ringa ti in ZPM chuan kan lo beisei thu kan soi ani ti chuan thu local zela abik takin MNF unaw te hian CBI a case complaint har sat ji an au puina sal he a social media po kan lo mu feka CBI case hi chuti mai thehluh the ni lo a har lu tu an tia tin chuti lai mek chuan congress unaw te lain kong dik lo jok zo in ZPM VUC ate anan thehlut vei rol ne thil tak tak boi pui ngai lo party pahni te che hian ram mi pui te rilru ati chi ai man le ani khatia thuo in chu noi lai khan ZPM min pu vak lai khan MNF le congress te hi thehlut ma sa ni in chu in anin tlan siak do na mo kan tia amoro chu kalmuan siak policy a soi fel lam policy an kalpuya ZPM la chuan thehlut vat se ti in kan lo thira anni pani la chu a photo patang angmai in pehel dan turan zonga ti khan har satna chi sang sang an soya a pehel thiang berin thilan kalpuya ni kha nili nilai khan council of minister kan thu khoma chuan in council of minister thu khom chuan kan re tur poi mo ang te kan han rel zawa kan ti tu kan han ti zo chuan chief minister in le I thu fual lo pang u enge IF ramlak tu chungchang a khan MNF te congress te an thula an neem ti revenue minister zota revenue minister chuan engma thu thar CBI ne na thehlut ti velamo aum thu a khiat lo wang khan chief minister chuan chuti ni ta ka chuan mi puiten thu dik khiat an du sia ruling lai nge ina CBI a complaint thehluh hi a kong kal lo hle na chungin MNF le congress te an chet ngam tak lo awangin thehluh mai a tha ange atia ti chuan revenue minister chuan a minga thehluh mai arem ti thu soin revenue minister minga complaint po chu thehlut tura ti ani tani amaro chu legal expert te atanga idea khon khom ani nuwa minister nilai minga thehluh chu rem chi alo anga hriatna oma media chairman ni na angin keima hi thehlut tura ti kani tani ti chuan chu thu na siamna ni hun ka tlai dar ni vel ania kana in ron nak ka social media WhatsApp kal tlang ten kan in rona MNF le congress te chalchang engma tingam to lo chuan ZPM malak tumdan chu an lo khreng ni nge turani khatia kan in bot sai PR tu te kan bot sai lai zandar po por vela khan MNF chuan media ne na information pe chuakin naktu ninga chomudar khat le chan ve an ting ka ria chu ta chuan CBI a complaint kan thehluh tura media te min trawm turin kan nge na cheu ti kha an han the dar ta a ZPM halak tumna khia khatia
จบเละจิลตักไม่เอ็นร้องจุกกันนี่ที่ข้าตุกเจละอันมาลักดานาพวกขันเชียงตะเวียวะมักพวกกันที่คบไปZPMขันทอมในเลยลังจวนเอ็งมาอันที่งำโดนหรือว่านี่ที่จุนี่เรื่องเราที่ชุมขันอันเจียกันเชฟกันนี่ที่จวน Indian National Congress เตปออันจีไอเวต้าVOC อันเทลูข้ากงกันลวินที่อมอังโลตักอันนี้ที่เตปออันเชื่อวนี่อมตักอันนี้มีเตปอนั้นลุยเด็กเด็กนี่เด็กข้านังเสียเตปอนี่กริงที่จวนMNF นะเทลวนตุกตากจวนอันนี้พอจุอันนี้เทียมโลที่ไงนะแค่จงสีโลขันอันนั้นเจเวต้าCBI จวนลิมินทุกขันอันนั้นเทลูเวตอันนั้นเทลูเวต้าอันนี้ที่ชวนเฮ้ยที่ลิกันตามแล้วนะซีปราวินชุด CBI Director Center Bureau of Investigation Plot Number 5B CGO Complex Lodi Road New Delhi 110003 6 February 2026 sahian ZPM chuan CBI hnena kan thelu tu hi complain hi thek somkwa pahni hi kan somkwa panga hi kan ready vector chutiang khopa kan lo in ready to lai chuan khatiang case complain chungchang MNF le Congress pon an thehlut ta ani ti thom along khan ZPM PAC meeting lai chuan alo kheveta khetiang ani chuan kan media department te kan council of minister meeting zoa meeting zuin non formal meeting in informal meeting in CBI nena ZPM in chuina thelunge achula ni hitia anlo invoice sei to chu hetia MNF le Congress in an thelu ta ka chuan a ruling party ta ni chuan ti velo mai ni se ti in PAC chuan arel ta keini po min hriat tir ta ani ti chuan PAC chuan MNF chuan an submit dan an khan submit se ZPM hi kaltlang kan tumani Chief Vigilance Officer Chief Secretary hnena CBI direct thelu ngam loving an thu thelu po kan lo khre dan chuan detailed reports detailed information po omwak manglo thu tluang tlam thu lon pa ngai ve mai kha an thelu ni in kan sia MNF ina an thelu ti kan set kha chuan ZPM lam chu thelu turin kai bot seina sa khopa phur po kan phur ani amaro chu Congress lema party lo pa ngai de uzo te po han tila anni khan CBI unit Mizoram direct in an thelu ta ti kan set khan kan thopoi maya consent petura lo in ready sare ZPM party tan chuan thok khoina tham kha ani reng ani chuwang chuan he thu in chuwa CBI ne na thelu an tia hi chuan MNF chu an tel ve pon kan khechi alawani chu ZPM dinna aloni ta media chairman kan ina angin thelu ngei tura in vote sai kan ya PAC in Congress in direct CBI unit Mizoram an thelu ta ka wangin danin akonga zo anga ZPM chuan consent pinge yang ti kha kanin nga na anita ani ti chuan he thu in chu chungchang hian MNF u naw te hian abik takin ZPM sarkar hi social impact assessment chungchanga dan diklo ti angin min pu ani January ni somni pathum khan border outpost BOP within Mami district by the BSF under the Ministry of Home Affairs Government of India in a construction of border outpost ati na turatan hian January ni somni pathum khan social impact assessment exemption hi anlo pe ni tin Chin Tui D bridge by the BRTF under the Ministry of Defense Government of India for maintenance of national security along the Indo-Myanmar international border atan po hian social impact exemption hi anlo peto ani he hi chu hil pani kan han chui chu kan han chur thui tur chu mai kha ani in press conference kan ko ma sak po khan
document atam lu tuka soivek sen ani lo media tan po nin omanga hiat vek sen ani lo ade te inkal thel na sasia kan tia amor su thil pakhat chau he kan tar chu du omani heta hian September ni som ni paruk sang ni som pakwa chu Tute sarkar lai nge kan se ome walal ngai saka deputy commissioner Aizawl district chuan senior officer in charge administration headquarter Eastern Air Command Indian Air Force Nonglir Silonga land acquisition outright purchase of land for raising Indian Air Force station in the state of Mizoram ti lekha a thluh hian leng puiram le sipiram hi GPS manga enfel vector coordinate ti fel vector ania encumbrance tite no litigation kan tiang chi soi boy theile har san na omlo chu tiang chu engma omlo ania ti in IAF lama hian alo zu thlen to tin helai ram hi anram lak tur pani te hi Barrenland thai chin na po ni lo ram man tang kai lo environment clearance po ngai lo at amun na cheng te rehabilitation po engma ngai lo clear for land acquisition ti tura engma har san om lo ti in senior officer in charge administration a hian deputy commissioner khan September ni som ni paruk sang ni som pakwa khan alo zu thlen dei to ani hemi chung chang hi leng pui te po media lamin zutlo in khulai ram te po an zu fanga kan lo mu ve veka heng lekha te po hi kan thon thla hial to ni sang ni som pakwa September ni som ni paruk khan khang lai ram zong zong kha boina omlo engkim felvek environment clearance po omlo ami cheng te tan po rehabilitation po ngai lo ti in sarkar ma sa khan engkim alo pe felvek to ani chu tiang chu thil om dan ani ya hemi chung chang a hian ZPM chuan zoram mi pui tele ZPM supporter te lo tong try pui thin te ne na cha du kan ne ya ZPM hi kan dik na le kan na tho that puan zar lama hian kan chak lutuk lo abik takin MNF le congress te rei tak lo sarkar to man mai thil dik lo po dik anga soi thiam thu por poleng propaganda thiam mai atak tak tiwak ngai lo mi pui te oi tok vela thil soi thiam an nia wangin an thu che vel le an thu chai vel thil an ron aw pui hi lo oi masalo turin kan ngen ani ZPM tran tu kan social media workers te chu po chuan ZPM information center changa thu dik ron chuak tur hi lo chang thin ula kan duwa chu wang chuan hetianga kan rama ram khal ti te ram ho ti te scam ti te hetiang bo ro ka lo om hian ZPM party chuan dan ang takin chui chu ani sela he ram in ho ti na chung chang a hian dan dik lo taka man tang ei sarkar bum te mi pui bum te document lem lo siam te chu tiang an omani chuan dap chhuah veka an phu tok anga thremna an mu hi kan duwa tuma ZPM chuan ngai na thiam la them ni lo se ti hi kan du ani he thila hian India na top thailo alo om po ani mai thaya ka soi tong khan eng po lo ni se ZPM chuan CBI a thehlut turin document kan pei vek to voina hian abik takin congress ina an chui complain an thehlu hi chak taka CBI na attack up theinan CBI inquiry te ala anga ati tura ron tianga Mizoram sarkar a kolsen aron deal ani chuan aron deal nei po kan beisei chu tiang anga thila local fu taloni palpon ZPM chu engti khuna po che chhuak turin kan in pe renga he thila phei hi chuan mi pui in hial na CBI a hian engma thelu tak theni lo complain thelu po a harlu tuk anti chu congress unau ten ol sam taka thelu theni ti anon lan tir po hi congress party chunga po hian lom thu kan soi ni khati chin kha ni pop te se kan lom me